โอเลตัวยัดทางปัดชีนะง่ายแถลงโอคงไอตะกินมิโลเซอร์สักเล่รำรำอุลามิโลไลค์สักเวรำรำดอนเนียวิวาร์เตกันในปุ่นเวทเทนันคงไอตะกินมิโลจันปุยรำตัวรินกันนนเงินมาซาเจออันนี้โอเลตัวยัดทางปัดชีนะโทษนิจานดาร์นิเวลาจวนดำโดยอินะนัสดิวตีเล่ดำโลซงจูไม่เชื่อทับพังเอารีปกจวนอัทรองเท่าลมาอันเฮาตุนูสตาฟนัร์สพิเลียนจามีเฮาจวนดิวตี้เฮาจูคอนวาร์เนนอันเลาชัวกะจกิดาร์ปอจูอันหันเอาทว่าบัทาระจวนไม่เชื่อประคัดกอร์นวยเจ้าหาเฮียนอาเลามุเรงะคอนวาร์เองะอันหันเอ็นจวนอันเชียนนูริงีดิวตี้เวบกจูอาเลานีอะพิเลียนจามีจวนอามาร์จูอาหันเดกะรังเดวเฮียนอผู้ซอยมายาอันเมลาจวนอันทบารินอันเหลาเอ็มเทวตีอาเรียตาอันเฮาตุนูจูอาหันดิงะอันเอาเตเฮาทับพังตะกะเหลาดิงจูอาหันเอนะเอ็งดังอันนี้ระวังเอ็งโมมุสวลอันนี้อ่างะอาเหลาลุตุกอาทิดังอันนี้ฮีอาคุมละมาอิจอนไพไม่เตียงอูอาทะเลไม่ยังอาหันติจวนริงิจูปินดนาจวนอันละลุตตาอาขลายเตจูคอนวาร์เนนอันหันฟันเชียมนูปอจวนเอ็งมาอันมุโลปาร์โมยอันดานะปินดันจูชัตกินอาอินกาลาอันนี้ปาร์โมยลาจูตุยที่มินอาโลมุฮิลเจียไม่บอกสีอ่ะไงนะเรลาตักจวนดำโดยอินบัทาระจวนอันเวหวยอาจันจินฮันโจตูร์ริงิเบร์ลาจูจันจินฮันโจเทยอันนี้บอกสีเราด็อกเตอร์เกาตูร์จวนจกิดาร์จูอันตีร์ตาจุติไลจวนดำโดยอินลำปนินมีปฐุมเหลาเฉาทรามจูอันจุมัวอันคอนวาร์ขายเองจังจวนประคัดจวนพวกอันไหนตีอันเชียการเหลาจวนอันเหลาเทงชาวะทันชูงจวนอันจันจินจูอาหันสวยตาจานไลเปิลโตมาคานชัวตาทิลตาริดุพยันมินติฮาระกะโกลเพคอนวาระกะหันเอ็นจวนกันูจูกันตุกเวรบุลาจวนอาเหลามุเริงมายากะเท้าทัวยากะหันเกาตัวระมิช้างเล็กเหลามายากะหันซอยลบปอจวนอาหารไทยจวงแรงบอกสีเหลาอามาจูกันหันเดกะรังเดวเฮียนอผู้ซอยกะทอมาจวนกะชุงเตปอจูอันเหลาฮาระคุมาจวนอันจอนเฉาตาอามาจูอาคาโตกินกันเอ็นเรงะจอยจวนอันยำเตละอาหารเละไม่จูกันเบยเสียมาเซจุติมายาอาหารไทยตักสีเหลาอวังจวนกะปาไงอัชไทยตะทอดลวะดำโดยอินละมากัลมาอัชเบรินกะเชียมิดังปอปุนบวยดูลวินเฮ้อาจารย์นินกันนนอินปอเพยตะจุกไม่อันนี้ฮีอาหันติจวนดิวที่เฮาเล่ดำโลหาร์จวลเดวบัทาระอมเตจวนทันชูงาทุสอยจูมักติตักินอันง่ายทัดชับปิลลจามิจวนเอ็งดังวักอันนี้บีกเหล่าจูเหล่าในโอมินออรอลเตอชัวเหล่าโมอาหันติทันชูงาจวนจุดยังออรอลชัวอินอมเหล่าอันนี้อังเหล่าในเอาเตจงนิเซอตัวเอมตัลจวนเรียดอมอันนี้เกยอาเรเบรลาจวนทิลริตักชัวตาตาริดุมทอมเจ้าค่ะกเชียเอ็งติตัวระตุกเวร์บุลากัลเงียอันนี้ปอกเชลอาโถไลอมละกปาปอินอาเรบอกเฮกโลอาหันตีอันอมดานอินอังเดวะอารวดอวังปอินปิลลจามิจวนริงิบุลาคุมรวกจูบวชใส่ตัวอินอาชิลาจุตาจวนอันมุติรเวตาริงิปินดนาจวนด็อกเตอร์หักจวนอันอมคมใจอามักเตะเครซงอันนี้ฮีเฮเกนี่ปอกันเลวบวยนัสอาสินเอาเจรีกันเชียกันหันเอ็นเซียนจวนริงิฮีบัทาระเฮียนอาเลวทุเร่งไม่บกกันนาวเตละเฮียนอันเลวเอ็มเละงาละปิลลจามินอาหันติจวนทันปุยจวนเลวเทนางเกจูตุนเทงเฮียนกัตริลอาลักคูรสินอินไซนะอินะมิทีเลวโบไลตักอันนี้เละงาละอันจอนลูตูร์กับหมู่ขานมิราบเรียวมายานิดังมิทีริงวเตเองกังไงเหลาเตลุนเนียนอาหันตีทันชูงจวนนังนี่เฮาจูอินห้วยขบล้อมไม่ใช่ดังนี่เซตัวเงรอนปอนสวงงมังกันตูนไลทิลอจังงดปอเฮียนไม่ใช่ตำเฟจูจุงปออินอันสวงงำไหลเนมกันเหลาเพย์ปอรัลกาปิเลวานาจูอันเหลาติกระเรไหมตีอินอันเอารัลกาปิเลเตยโรลเตอันอินะเรียกวานาจูอาหันเอนะรัลกาปิจวนกันเหลาตักสินสิกุลปุยก่อนโชกันโลกัลเพย์จวนทอมเชียทีกันอินริงตละตากะอูกอร์มอร์กะปดไม่อันนี้อาหันติจวนไว้วกอนรัวมาเสียงตอกตะกะ
u ngau ram tlarai rai chu an han hrele nga la in en hrek chungin mei se ho chu an in ngeng khom tal la doctor le chokidar local thom an hriat chuan an tho huaya thil om dan zong doctor ne na lel chamin a han hril nu chuan doctor chuan a han exam vela thil dang engma anilove eng emo launa tak an nei wang ani mai meichia hi an chak lo bi ka wang in launa tak an nei le thinrim na thu a po an khongin emo thi dangin ni kha thelovin rei tak an om fo renga an ni po hi an lo har chuak le mayang amai ro chu an lo har po in an thil mu chu doctorin soi aphal ri lo ti ula thingpui le thil lum lam in tir ang cheu tun lai kan thil om dan a fel lo awang in an tongka nge sapte hriata kadua naktuk zinga sapte hriat nge ya soi ro se ti in sana chu a han ena a chuak le ta a tho le ni jing dariat chuan sapte doctor le darok babu te chu ringi pindana chuan an lo luta sapte chuan ruang bo chungchang nen in zomna neya arina wang in thungai thlave tura toya le kola a ko tir po chu an lo thleng ve nga la ringi le than chunga nu chu an lo thu har pei to a nurse jan duty ho le than chunga te u naw za chu an lo om boka doctor chuan an chal le an marte chu a han tham vela tuna zong in that le to hi indam chiang le bal to ania damdoi in dang po angai than to lowang alan danin eng emo ti thlabar tu cheu in mu in chumi in hlo awanga thidang mai in ni a in thil mu te chu hei sapte le darok ma a hian soiturin kadu mai cheu ani e a han ti a ring chuan a mu le hriat dan chu a han soita a thil eng emo po rik ang hrok hian miti hara ka han thulala ka tukver puanzar hi ka han kewa parmoi andana tukver so alo in hong reng maya khonwar po a en ngai te in a eng renga karil ru in a zualta anga an soi sa em ni don o pindan sanga mungang hi kani a min kai har du lo ani don hi ti in thiam lo tak chuan pheikhok po bun lovin thom ngai thatu chuan ka chuak pheita a kawa nai deuh po chuan thomri engma hriat tur a om chuang lova zoite in kongkhar chu kapana ka han bi thlaru deka ka rei ka hlau zia mai chu palian deuh mai luwar veu vo hangdum run hian parmoi chu a ngonga le a kaiza a ko in khumatang chuan alo choi kang meka tlan bo pui tumni om tak hian tukver lamte chu a han en kuala amit la chu adewar rol mai boxi a ka hlau lu tuk chu ka han tre tuara chu ta chin chu engma ka hrele ta reng lo ani mithi te le tharau te hi lo ngaina ka hriat lo te lul nen kan mithi pa tharau ang ngei khan ka ngai maya a han ti a makti tak le che chang lo top chuan an ngai thla thapa da rok babu chuan eng hun vel nge nia irin a han ti chuan ringi chuan sana ka nei lova eng hun vel om nge ka soi thei lova ka thom an hriat hun lai vel chu ani mayanga picha miten an hre thei jok ang ti in a changa pikoli than chunga nu chuan a han soi vele a keite lul chuan a hun vel chu ka hre thei hau lawanga chunga tena an hriat nga lo chuan pona zunzungin ka wa chuaka kalut le tur chuan avo em awang in kapuan chuan ka han in tuam tha a thlila chu a thovuk vuk renga kalut tur kongkhar han hong chuan kongdung pheilama thom ritlat tlat hi ka han hria a ka han en chuan sebong hi chak zet main meiko in alo lim phei zur zura rang deuin ngai zel lampan chuan atlan liam ta zela kongkhar ka han kal zo chuan ka ngai a thata manglova tute emo hian mikhwal sebong thun an phel ru anga an mang ang tlan vel ani don hi kati dewa alo pheile ngei ringin a chhuwa tute po an hriat thei tak loin ti in thlir tumin tukver bul chu ka han pana thingrem chunga thumeu chuan ka bi thla a ka zon dar thalang chu ka han rufai thuaka kongdung chu chiang takin alang theita a chutia thom ngai changa ka thut lai chuan oi ka ngai tu ngot pa in ka multhi alading sung mai tuna ringi han soitak ang khan phung tia zet mai luwar veu vo ko ki zol tur mai hian kan tukver kom chu akut khing nia vuan hian aron bi ta duk maya akut te chu amul deuh thur hian ka hria a kalum pupa ni khuwa ka hrelo chu ani ngal tamaya a han ti a darok babu chuan an thu soi zong chu an lekha bu a chuan alo ziak zela staff nurse pichami le
than chunga chu an han ena a hun lai om chu in the thei lo mo ti in a han zot le a pichami chuan ka sana chu kalo en chi alova ma se dar khat ve lai tur chu ani ang a han ti chuan than chunga po chuan a hun lai chi a soi thei lo thu le zan lai chu apel to nge ya arin thu chu a han thrila da rok babu chuan ale khabu a bok chuan a han chin chi ale a doctor chuan chami ne na chuan ole tuna chuan an in lama an ho thei to anga ringi po zan in lam chuan duty ri lo se a aya midang in lo in ruat anga par moi ero chu kan va en le anga tin doctor phalna lo chuan tu ma betur le en turin kal phal su ang cheu ni zan lam chanchin hi relo se ka duwa ama a that chian ma chuan tu ma tlo ka phal ri lo ani a han ti chuan par moi pindam lam pan chuan an chuak ta a par moi chu alo har to a doctor chuan I thazelem ni zan lamte enge I an ti a han zo chuan par moi chuan ka tha khopin ka shemai tukin phei chu ka har viau tamai nge in ka ria a ni zan la chu kamuna sa khopa ka than har om reng po ka hrelo a han ti chuan doctor chu abong hut huta ni zan lam thom hre oma alan lo awangin alom pui hle a kola chuan hei a ei thei takin ti in eng emo ei tur kan han kinga apek thei angem ti in doctor chu a han ena doctor chuan theye eilama in sum faktur a om lowang chami kha lan ula a han ti chuan kola chuan a ip te khai atang chuan artui ser thlum le chang chu pichami hne na chuan a han pe a pichami chuan parmoi lokara chuan a han da tha a parmoi chuan toya le kola chu a han ena in wahan tilom om ve enga nge khatiang te inon ti du ni a han ti chuan kola chuan ti du e a engma tham ani lo hi thale thuaila kan vati em a han ti ve a toya po chuan I thale mayang doctor po in engma nat na har sadang I nei lo ve a chau luat awang mai ani kha ati che kha reilo te a I thale vat mayang kan laron kan fo don chenia thaphang reng su a han ti a chuti chung zong chuan doctor saptele da rok babu chuan an phang velin tukverte chu an han en vela parmoi khumlam an ron pan le chuan doctor chuan I thazelang reilo te a I chuak le thei mayang hei saptele da rok babu in an ron mudu che a kan local mayania ti in parmoi pindan chu an chu asan le ta a damdo in bathara damlo entum thukhom chu ti engemotak soi hian an lo phul luta pilal chami chuan enga tinge khata in beng chen lut mai damdo in ani hi in thathin lom ni ti in a han hawa than pui chuan picham ni zana ringi mu kha tharang aningat mai sai rang konga po an mu thu an soya a mu to pa nge in a soyelom a hlau lutuka atlan na lama aban aboka ka thuitir turin an local ani so an han ti chuan doctor le sapte po chu an phok ra a doctor chuan chami chu apisa a chupa chu ron roi lu turin a hrilta a doctor pisa a chuan sapte darok babu le toya te thian dun chu an thu thapa chami chuan papor ang chep chop aban tuam han en reng po a man mo taka tuam ti riat varan hi an han roi lu ta kong khar chu a han khara doctor chuan iban chu anaviau emni a han ti chuan chupa chuan nawak love ma se thui a tha ange an ti a kan ron pan mayania a han ti a nizana thil riat inei ani oma hei saptele darok babu ma a hian chiang takin han soi tele iban chu chumi nu a nar sauten an lo soi sadon nia doctor chuan a han ti a darok babu chu kolom nen athu soite ziak tur chuan alo in pe renga doctor ngen ang chuan chupa chuan a chanchin chu hetiang hian a han soita a kaming chu thonga ani a bong to lai lir ka khal thina nimin chonu khan sai rang kan ron chua sana to lai lir pathum kan ni a kan ron inzui thlia ka thian te pani chu an phur ari dewa wang le bong la chor tham manglo mang an ni awangin an buai hle renga mel riata kan lo chuan chua chuan kalzel an hu phur ta dewa mel riata rora chu ho buka chuan min ria santa a keichu kabong man a that bok awangin ka kal ta zela kabong te an kal du em awang chuan kamut santa a kamut atui hle in kabong te po an kal le aniang chu ka han har meu chuan rangwa mol thang koi sei lai ber chu kan lo lut tan an reng maya avo em awang in muthil le mai tumin kapuan chuan ka han in khu le a
ma se ka chak kor ruam sang deuh hlek atang chuan patling nui ri war hi ka han reta a ka hlau chu ka puan chuan ka in lu khupa che chang ngam to hek loi ka thlan tui chuan min bual pup pup reng boka ka bong la chu ka diding ngam to bok si lo an ni la chu thom ka hriat na zon kor lam panin malama chuan an kal zel mai si a reilo te a chuan tolai lir chu ading ti ka hria a kaltir tu chuan orol ka chuangam bok si lo khoi lai zon nge ti in ka thlir ngam bok hek lo ka bing chuk hi ani ber maya chu ti nak alai chuan ka chak fe a chuan ama aya ring zok ma tur hian a han nui le tawar wara ka mul thi te chu ading sunga ka hlau lutuk ti ngai na hrelo chu ka zuang thau thuta tolai lir nuaya laltrin ung tak in khai chu alo de re a rang deuh tak chuan ka han her hluma engtin chuan ka om don chu ni mo ka tim maya chu ti lai chuan ka chung chu ari deuh duta tolai lir po chu a nging loya ka hlau mang ang chu ka kalna nulam panga chuan ka tlan let ta chiam maya hlau le e ti lo chuan ka han le hoi rama ka bong tolai lir chunga chuan palian pui mai dum ren run luvar vo mai hi alo thudum run maya ka mai hop chung chuan ka tlan ta zela ka bong te chu avuani tur ani avuak na hrui vai vel te chu ari fiak thruaya koi ni zet ka tlana achang le ka han tu thin chutiang chuan ka tlan ta chiam maya kong sira buk ka mu vele ka tlan lut roka ma se buk ram alo ni a tuma an omlo chuta chuan ka thut lei war taringota ka ban puam chu thip deuh wangfanga ka riat awang in thim thama chuan ka romolin ka han tuam ta chota khuwa awar felta ti in chuta tang chuan ka lo chowa ka bong tolai lir chu ka han ngai to te lul nen engma ti lovin achak kong sira chuan an loadinga bungrua te chu ka han envela ma se angai te vekin an lo la oma rangwa muala chuan ka thil hriat te chu ka han hrila thom hriat an nei ve reng em ti te po ka han zota ma se tuman engma thom hria an om lo na in khulai vel khu a rang viwania tha ai le tharum te po hi an hrefau thin reng ani min ti san maya ka ban tuam chu ka han ena thi in alo char khon wai mai boka thi a chuak le ti an hriatin phellowa damdoi in lampan puiwang turin min ti a thruite atul min rin pui bok awangin ka bong to lai lir chu ka hnut chia ka local nal ani a han ti a sapte chuan mel riat in lo thlen chuan enghun nge ni to a irin a han ti chuan thonga chuan sairang atanga chonu chua kan ni a ka ti to kha khonge karin danin zan lai po alani lowang a han ti a ani engtia re nge bugrama chuan khowar ma in oma in rin ti a darok babu in a han zo chuan e khai reideu maile zan khat ai chuan reima in ka hria khuwa avar har zia mai chu ti in thonga chuan a han changa an nui ta hama thongan a chua san nu chuan midang chu an sapte ho chuan an han thukot laya an lu a hain thil an ti dan tur po an threlo tlang le a an mi ruang bola chu veng tina an zon tir po in mu an om si lo chu lova a ma zan lama an thom hriat le an thil mu te chu tharang lova chuan han pu te chiam ngai na an threbok hek lo a hun kar ti tham om mang si lo mun kar ki tak taka a in lar ani si a hundanga te hian alaron bei fowin thom alaron nei zel po an hlau thong bok nen sapte chuan thil han ti dan om hriat zong a har sa hle ani hi han rin zon la chu kan nei mi bok si lo sai rang lam atangin engma report local kan lam bok lova engpo ni se ti ngai na dang om talo pui chu thom om le atangin kan ngai chang ani mai lo chuan ama ero chu parmoi pintan ero hi chu hun eng amati chung chu chana chuan police duty daila titu om ani a ron ruk chhuatum ani ngei zongin tha tham chi ani don lova ron bei sei ani po in man chu olber ani dona chu kan thil ti thei chun ani ri phot mai hi a han ti chuan an trin dar ta a in an han thlen chuan toya chu a in siam sok soka lo lama a chung te bu lak pui tur chuan ri atumin aliam ve ta ngala thole ni zan khuwa a han thim tan atang chuan aijal chung chu a re thup maya thasik khuwa la chu a nim ruin ruamal a tla deuh fuapa khoima venga thlerum tle thom chu a riat huwa renga in tin maya chuan toya tharang an ti maya mi sang in an mu dan an soi huaya me se zun zunga chuak ngam om heksu
nau pangla chuan tap chaka an pa te kapkar an bela toya tharang chu an hlau si ngai thlave chak box si chuan an mengkaran hloma tlangwal nula rim tur chuak te po a hlom dawin an in hor khoma han fal deuh chu toya tharangin amanang che an han in tizuya kholai dung te chu are tlok tlok maya thom han riat tur awang kher mai thim lema than chung anu akan zo chuan kola chu toya te in lampan chuan a han chowa a han lu chuan tap chaka choi le a in leng lo thu khom chuan tharang chan chin bok chu an lo soi le ya choi chuan ukol lo thu ro alum nuam khopasin ti in thut na chu a han pe a kola chuan thut pa chuan khonge iu hi a han ti a anu chuan khuma tangin a han chan khala na thul tam a in ti deuh emoni chu kariak done atimawa kan ron ho santa ani kha a han ti chuan kola chuan awa huai thin ve male tharang po chu a hlau ve lo em ni a han ti fiama choi chuan ka ho thin ngot alom male ka hlau pui te lul nen hian min ti hre om thei thin le si a uan anga emo anei ni kan hlau puya hre om kan ti pha zia la hi mi a hriat pui du thuai lo mai ka u em hi chu a lo ti ve hlak hlaka anu chuan ama mai chuan ariak bik ang kan ri te pon pol buk nuam deuh an neya thlama te chuan a hre om nen awa fin phei ve lo theinang a lo ti a choi chuan ukol voina an tharang mu dan an soi zong zong chu han soi te ka han zo la chuan a soi thadu lo emoni kan hlau ang ti a hlau emoni a soi ho zo vek maya a han ti chuan choi in leng te po chuan han soi tak te a ke ka hra chiang chak viawania an lo ti ve lat lata kola chuan fiam thu hian ka soi tak tak zongin in hlawanga in mungam hlek lo tur ania a han ti chuan choi nu chuan nia mole choi phei kha chu an doi zep te lul nen la en deuh lai po khan tir thei ngal to lo chuan taka voin lamte enge kola iti ve tak zoka a han ti a kola chuan hlim en lama ka dam doi ka zuare ka ti ve a hral la chu ka va hral thei ani heklova ati a ani te take nang hi zong itai ma a iwa kwala ina iom le om lo po riat thei talo iom reng emo ti lai te hian i lo zin man le daya ila zin emo ti le i om lai te alo ni ang reng boxi a han ti chuan choi in leng te ho po chuan an lo amen puin ukola zin bo lo hi riat har tak ani a om emo ti a damdoi han lam tum te hian alo zin le daya an lo ti ve nak naka kola chuan ani ngot maya sin damdoi hi khotua la hian hral a har em maya keipo ka tum hun lem lova hian ka chuak ve thut mai bok ani ati a choi te ho chuan an lo nor sek awang in kola chuan thiam tak le lo om thei ang ber chi chuan jing lama an thuwa hriat te chu a han soya mak an ti in a hlau po an hlau reng mai chutia an han ti ta ka chuan zan po chu a lo rei thokhat ta viawa kola chu ho turin a han dinga choi chuan ukola chu ho itum rokelo nangma in i om si a tharang in aron man mai tur che sin i hlau lom ni a han ti a kola chuan ani mivari apui emoni ang chu choi khonge iria an ti chuan ukola tharang hlau karia puyania itilau lau don nia a han ti chuan khuma choi nu mu po chu alo nui ve bok boka choi chuan parmoi la chu mu po an phal saksi lo cheu a ka u la hi alung aleng ni tur ani atong du lo le zuala ala at pha anga ti nia mi khwal nu la te alo ngai zong te reng maya ka hongot ani a han ti tharoka kola chuan mangtha pa in nangma te hian ingai zong ani reu hi isoi mai meichia le meichia in ngai zon chu na deuh ania an ti asin ti in a chuak ta a ho kong tlon chuan kola chuan aril ru in choi hi chu a fel te e a mel po a duai bok lova anei tu chu alawan nei kher don jong ani hi keila hi nupui nei thei din huna kading si lova ti in ale khati song kha lo ni le phot selangin adot le ganon ti le thuayanga kongai takin milo subscribe sak ulangin milo share sak le sel turin kanon ngen cheu ani zawai chunga lom thu kan soye